new sa te kan thra thina nga South China Sea buaina ti te kan thra fawanga Amaherawhchu enge ni tak enge buaina chan ti hi hrelo tamtak kan omani hi international politics global politics kan ti buai tu le international relation ti buai tu ania South China Sea hi tuna hian fia theiang ber le awlsam theiang berin soi fia kan tum don ni minol pui ha zong hriatthiam thei turin kan soi kan tum don ani South China Sea kan ti chuan hi China nia South kan ti chuan chim helai ho hi sea chun ni ta ni South China Sea chu tuipui helai hi ni ta ni chu South tani chuan China thlang lampang ani helai hi ani don ti na ni chu henglai ve ho hi henglai te mo South ti chuan se South China Sea hi ram sang in an claim ani ka ram ti in an ram huam chunga chula chun China nia chuan hei Taiwan ania chuan Philippines ania chuan Brunei ania chuan Malaysia ania chuan Vietnam ani ni heng ho hianin an claim vek ani helai South China Sea tuipui hi chu tu nge dik lo ti po kha zir chhuak kan tum don ni him buaina beran ta helai tuipui hi engwangin nge South China Sea hi poimo engwangin nge he South China Sea him buaina chu ti masabera chuanin kan en phodang masabera chuanin South China Sea kan ti poimo na chu oil reserve an mu chu ato an hriat chin hi 7.7 billion barrel 7.7 billion barrels la ya omani ti oil omani ti an mu chu ka an proof ani ti chuan adot le chuan an estimate le da an la hriat chu alo masen estimate an rin thu an chu tin 28 billion barrel la don ani chu arab thak atam ani hlu ni ha chung ku chuan natural gas ringot po hi natural gas an estimate an chuan zani somruk paruk trillion cubic feet a tura ngai ani ni South China Sea tuipui chunga khuan ti chuan helai hi poimo emema khovel insung don ton na hrimhrima long manga insung don tan tui manga insung don ton na hianin mun thuma thana mun khatop so lai South China Sea tuipui so an tlang an paltlang rengani mo na china kan mong khan an paltlang rengani kum khada hianin 3 trillion atling de ni chuti ang khopa poisa hlu chu khovel pum insum dom ton na manga Chuvang chan a hluin a poimo ema Chuvang chan he dispute buaina poiron chuak ani ti chuan poimo le chuan khitlai hmuna omte ram sang kan soi Malaysia kan ti te khang sang khanin nge sanga mannan te le seafood kan ti hrim mannan helai mun nen mang ve renga Chuvang chan a poimo ni helai mun ni China mai ni lo Taiwan te Philippines heng zong hianin an sum don na piala ma khan an in zon na khani ve bok ni an economic in zon na khani ve bok ni hetilai mun ni ti khan apoi mozia kan thre thei ome masabera chon buaina tak China ina buaina siam kan hriatthiam ma chuan kan hriatthiam ma in le kan soifia ma kan hriat tur poimo masaber chu United Nations Convention on the Law of the Sea kan tia United Nations Convention on the Law of the Sea unclose kan tida chuanin he agreement he min no he kan sign ta loma chuanin kan ram chung atanga 200 nautical miles he the economy exclusive economic zone kan tini EEZ tin kan soi thina ni 200 nautical miles chumiom je 200 nautical miles km chuan kilometer chuan zathum somsari 0.4 velani ni 200 nautical miles chu atlan fi adong ka soyanga hi len ania ramchung ti chuan hetilaya mi ti internal water kan te kan ramchunga lui tui omang ani chu ai kan thria theina tur chuan hemi offshore lui kamatanga te a 200 nautical miles kan ti chu hela hian tan exclusive economic zone hetlai hi economic kan ti theina tur kan ram chunga ni territorial waters kan ti hemi ba ka hi chu
hemi ba ka hi chu international waters kan ti to ta ni helai ho hi international waters kan ti to ta hemi ba exclusive economic zone kan ti ba ki chu keimani pon thunai na kan nei bik lo ni ram jong jong hian hei hi kan fia theina turin soi photanga ya ti jon helai a hian kan fia lo mai the no hian kan soi fia le lokanga hi kan hriatthiam theina turin hetlai continental shelf ti te po hin hriatthiam lo mai theya hei le nan ta ni kan ram chung hi ram chung mo lui kam ni me o tui pui kam tui fin riat tui kam anta chuan EEZ kan ti exclusive economic zone 200 nautical miles sakha hemi thleng hi ni ta ni chu abak jong hi chu international water helai jong jong hi chu turam mani to lo ta ni chuan continental shelf ko ti chu ka tui hnuai helai hi ni ta tui hnuaya he umzela kha ni ta ni helai chu athuk tak tak to helai chu lei khala ta ni chu a soi fia thiam na tuklo helai hi continental shelf anti hianin in ngana tui in ngana ni chu ania helai thleng ni keimani na thu kan nei nan ta ni ram jong jong in unclosed noi akan United Nations Convention on the Law of the Sea kan ti akan 200 nautical miles kan pomani chu kan zom me kan ni phot mai na she photi la ka 200 nautical miles thleng kan ti to ka khamini chung si unclosed noya convention noya kan ti na chung khan China hian in 9 dash line atia 9 dash line siam tan he dash mo 9 dash line siam ati hian henglai ho kan riang 9 dash line anita he tilai ho zong chung hemi chung helai mi ho ni chu helai mi ho ram chunga a claim ta ni chu ama chunga hemi China territorial water ani chuanin mangta ni he draw ta chu taka chu arbitration court permanent court of arbitration PCA kan tia headquarter ania chu chuanin an heka adik lo ziate chuta chun permanent court of arbitration PCA kan ti hianin he 9 dash line China ina a draw hi invalid ania omzia nei lo nia chuanin nachina kan soi unclosed United Nations Convention on the Law of the Sea unclosed dana bo chiani atini chuti chung chuanin China chuanin tun thleng hian dan bo che ti chung pon engama PCA thu chu pongai lo a ruling po hi engama za lo ni chutiang chuanin China hi a oma helai hi aram chunga claim ve tlatani chuan buaina aron siam ta a buaina chuan an buaina inkara chuanin pakhatna chuanin Philippines nen hinam buaita Philippines nen an buaina chuan Spratly Islands kantita Spratly Islands le Paracel Islands Scarborough Shoal antela Scarborough Shoal ania Paracel Island Scarborough Shoal Spratly Island hi an buaina antani ti chuan Philippines pon ni se hi an island te helai Paracel Island te Vietnam tan pon ni se helai island ho hrim hi China le Vietnam le Taiwan boina chu Paracel hi ne ta thung ta ni hi an claim ta thau ta ni manirama an treat ve vek thau chu tiang chu nia hi kan boina ani ta ni China hianin Paracel hianin le Spratly Island hianin island lim azuk se artificial island kan dita avasiam ta thona tum munte siama ting chona ti ta ni nachina nachin te kan te nichina 200 nautical miles kan ti kha amang trangkai ta hetilai island hianin island lema zuk siam artificial island lema zuk siam khan khata tang khanin 200 nautical miles karamani tina claim veta ni jo 200 nautical miles kan ti jon 370.4 kilometers ka island azuk siam jon China ramani ya kasiama Chuvang 200 nautical miles karamani ti ta hela a claim ta vekta ni jo kha mangtang kai le ta ni jo China chuanin Amaherawhchu PCA khan jona pom chuang lo ni lim zuk siama khatia englo kha Chuvang chuanin tuna hianin kan soi tong khan ni tin insum don ton nakala khang tiang khan thilpoi mo tak akal rangani chuti lai China chuna rama claim yo wang military operation ti te nun chan zirnan te azuk zir renga azuk mang rengani chutiang chu kan buaina ni a
tun trum coronavirus China kan pu mo le waste lamin China virus anti te Chinese virus anti te heng tiang awang sang te discrimination an ton awang po hian niang China thin rim in ro sakna tun po hian in somriat chuang island a han ming te han siam thar le tiang khanin tuna po hian buaina siam le military operation exercise te po zukal pui le ni tiang chuanin China chuanin kovah international South China Sea claim tlat mai ni India tan po hian poina la yom ve India hian in tuna ex policy hi kalpui hi tlang chuan helai zong hi asin ram kan ti ho hi kan sum don ton na tur kong ani to don awangin le kan tan po poi mo don awangin India tan po hian in ngai mo omani South China Sea hi ti kan thria da tha ti chuan international community hrim chuan in China hi thuoi ve turin India copy ve turin antini India tiang enton ve turin ante India chu Bangladesh ne na international water agreement khami 200 nautical miles ti kan in sema kan India chun apum thap mai ni khami che kha exclusive economic zone kan ti po kha wachang che lo po ni la kan pom vek mai ni km zan sang sing ni le sanga le ti vel inkar oma khanin singkha sangkwa vel kha Bangladesh kan plan ani chutiang kop chuan in India chu pachan hi changthiam khating kha enton ve turin ti China chu lai zong hi claim ta veka das line 9 das line kan ti na draw ti hian hemi chu nge at treat vek ani Chuvang chuan in helai ram hrim Malaysia kan ti te Cambodia kan ti te tan po Brunei tan te Philippines mo Taiwan helai hian oma antan hian angai omin alwat thala om em ni Malaysia ti te helai ho tan hrim hian Chuvang chuan in buaina helai hian chua pha ta ni ti kha kan soi du ni hemi buaina avangin in France US UK te hian in freedom of navigation operation fonop ti hian kalpui verenga ta chuan in China enge counter na ni chu tiang chuan in kalpui verenga ni ti chuan engwangin nge ASEAN countries Association of Southeast Asian Nation kanti tak Malaysia Cambodia Laos Philippines Myanmar kanti te Southeast Asian nation ho khanin engwanga hi unresolved thailo mahni affected area vek ni si kanti chuanin region sang thayanga chungzinga chuan ASEAN member zong hianin South China Sea on claim vek big lo ani Myanmar te pon claim phalo ta Chuvangin an interest na kha arwal lo tinan tani chuan adot le chuan helai po hi ai nang da urenga helai ka sei lo nga ti chuan bilateral relation ram pakhat ti kha ASEAN countries zinga khanin China nena relation tra khan nei bi kan umtani dekhenan Laos te Cambodia ti te khanga wang khanin unresolved tak thailo ni lungrul takin he South China Sea hian ASEAN countries ka inform comment thei to international community den nor se tang ho ta se chu ala zia maithei chuti ni lo chuanin a harani ti ha a hriatthiam me next le chuan China hi ASEAN country laga chuanin le kovah po military le economic power nei tam berani ani sang ani Chuvang chuanin avati challenge tak hi harani ti kha soila awlsam ber ome khani khanin kan hriatthiam karinga kan hriatthiam lo lai tura chuan comment lam points of ya thaya kha afia tok view chu ka riani a summary zoi han soila taila South China Sea buaina chuan South China Sea claim to the chu China Taiwan Philippines Vietnam Malaysia Brunei tenia ti chuan China hian 9 dash line siam hemi chung stream helai chung hi chu arama a treat tinani chuan parcel island le spratly island te hianin island artificial island zuksiam bela chutatanga 200 nautical miles kan ti to kha aram chung helai zong kha claim theina turin asiam ani lim asiam ta chu PCA permanent court of arbitration kana pom lova unclosed United Nations Convention on law of the sea ti kha abo chiani atini chuti chung chuan kha buaina tlang pui chu ni
tila kan soi sual om lo ve apoi mo na po kha kan soi to a e kan hriatthiam vek ka ring alo me